Senior Department zirlai 25na Pu Mena, Rev. Enoch Louis Mendas. Vawiinah hian Zosap Missionary te zinga thusawi thiama an sawi, Pathian thu zirna lam leh chanchin tha hril ngai pawimawh tak Rev. Enoch Louis Mendas, Mizo ten Pu Mena kan tih mai chu a chanchin kan zir dawn a, Mizorama chanchin tha thlen kum 50na Golden Jubilee lawmnaah pawh khan a huaihawttu ber a ni. Sports lamah Mizo ten hma kan sawn theih nan field a laihpui a, kut hnathawh lam pawh mite tih hmuh leh zirtir a tum hle. Mizo te a ngaina a, Sap rama a in pawh Zoram tih a vuah hial a ni. Pu Mena hi December ni 27, 1987 khan Wales ram Wiston khuaah a lo piang a. A pa chu Pastor William Mendas a ni a, a nu Rosa Mendas pawh Kristian nu tha tak a ni. An unau hi pali an ni a, a farnu Lita Mendas-i pawh Karimganj-ah missionary-in a kal ve bawk. Pu Mena hi Saint David's khuaah a sei lian a, BA a pass hnuin Pathian thu a zir a. Kum 1913 khan Pastor atan nem ngheh a ni. Mizorama missionary hnathawk lai Pu Zosap Hluia sawi a hriat atangin Mizorama lo chhuah a chakin a vei hle a, a tawpah chuan Mizorama missionary hna thawk turin a inpe ta a. Kum 1922 January thla khan Aizawl a rawn thleng a ni. Kum 1935 khan Wales ram mi tho Gwen Preece-i nen an innei a. A nupui hi MA lai a ni a, chhiar kawp a thiam hle bawk a, a pasal rawngbawlnaah pawh a tangkai hle a ni. Kum 1944 khan Mizoram chhuahsanin Sap ramah an haw a, a hnuah pawh tum hnih a rawn chuang chhuak leh a, March ni 10, 1982 khan kum 95 mi niin a thi a, Saint David's bul Pembrokeshire thlanmualah phum a ni. Pu Mena hian kawng hrang hrangin rawngbâwl hna a thawk nasa hle a, a pawimawh zual han sawi ila. Pu Mena lo thlen atangin Kohhran enkawl leh sikul hotu lam Pu Mena lo thlen atangin Mizoram Presbyterian Kohhran chu Presbytery pathumah then a ni a, Pu Mena chuan Khawthlang Presbytery a chang a, Dawrpui Kohhran atangin a bial hi a enkawl a ni. Presbytery enkawl chungin sikul hotu, Honorary Inspector of Schools ah a tang a, Boys ME School-ah Headmaster a ni bawk a ni. Kut hnathawh a uar a, lehkha thiamna leh kut hnathawh kalkawp tir a tum tlat a, mahni hnaah taima taka thawh chu ringtu puitling ziaah a ngai a, sikul naupang hrem ngaite chu a hrem ve thin a, mahse, a hrem dawn emaw, a hrem hnuin emaw a tawngtai sak thin a ni. Bible lehlin lam Pu Mena hi Mizo tawng zir hmasa lova lo chhuak a ni a, Upa Thanga leh Upa Pasena ten Mizo tawng an zirtir a ni. A zirtirh lam chuan har a ti ve hle a, Engati nge Pathian hian tawng chi hrang hrang a lo siam le? a ti hial a ni. Mahse, a zir rei hnu chuan a thiam ta hle a, thuthlung hluia zawlneite lehkhabu pawh hi ama hovin an let zo vek a, a awm lai chuan khawlin an chhu hman ta lo a ni. Pathian thu zirna hotu lam. Kum 1907 khan Zosap Hluian Pathian thu zirna Theological School, tuna ATC ni ta hi a hawng tan a. Kum 1927 atangin Pu Mena chu hotu ber a ni. Amaherawh chu, thawktu lam indaih loh avangin eng emaw chen chu he Theological School hi tihtawp a ngai ta hial a. Pu Mena, Sap rama a haw hnuah he sikul hi an chhunzawm leh a, college dinhmun thlenga tihsan a lo ni ta zawk hial a, hemi thu a hriat hian lawmthu sawina a la rawn thawn vang vang a ni. Pu Mena hian Pathian thu zirna bakah chanchin tha hril a ngai pawimawh em em a, kum 10 chhunga Mizote Kristian a siam vek tumin Kristian rammut a rawt chhuak hial a ni. Mizoram hmun hrang hrangah sakawr chunga chuangin chanchin tha hrilhin a chhuak thin a, kalkawng hrehawm leh harsatna chi hrang hrang karah pawh rawngbawlin a chhuak thin a ni. Pu Mena hi pa rilru nghet, mi tum ruh, mi tumah thliar hrang lo, mi tumah benawm neh Mi tumah benawmna a ngai lo, inngaitlawm tak, fiamthu pawh duh ve tak, inpekna thuk tak nena rawngbâwl thin a ni a, hna a thawk nasa a, lehkha chhiar a taima hle bawk. Mi biangbiak thiam tak leh mi hneh thei tak a ni a, dawhtheihna leh khawngaihna ngah tak a ni bawk. Hengte avang hian Kohhran inpumkhatna a vawng him tlat thin a ni. Nasa taka tawngtai mi a ni a, Kraws thu a tuipui hle bawk. Pu Mena te anga missionary inpe leh thawkrim, mi inngaitlawm leh taima bawk si, Mizorama an lo kal hi Mizoten kan vanneihpui hle. Mizote min hmangaih a, hma kan sawnna turin theihtawp a chhuah a. Sap rama a hlawh aia tlem zawk daih hlawhin hmun hreawm zawkah rawngbawlin a lo kal a. Hetiang mi kan rama rawngbâwl tura Pathianin a rawn tir hi a lawmawm takzet a ni. Thuvawn, Philippi Bungli Changriat, A tawp berah chuan unaute u, a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u.